Pasalțha Thangchhunga Bung thumna ziak tu LR khiangte ate a val upa sang thanga chuan tuna thalin ka siak kan ti le ang tlangwal te khan mautlon tluk thum om vel boka khan saihlum shwal sa kha vatar le ta ula chu chuanin ka fu siak ve thungang athi a ti chuan an vatar ta a hemi bi khi chu zolbu kai thar rol thar bik tan ani thungang kan rol thar te kha lo chuak to ro ule ati a mi som vel bok an lo chuak le ta a thalin ka sia ka hian ne puya chu telve to in a chian te chuan an lo aw long longa chuta le an han kap chuak chia chu mi pui an lo aw dur dura tunge kap fu ang le ti in an thil tar na lam an han en phenak chuan mi pasari lain an kap futatlat mai le ti chuan val upa chuan mautlon tlukli om vel hla chuan an han tar le a ti chuan an kap le ta a an ka zo chuan an han en le a pathum che in an lo kap futo a chung te chu ne puya sang ka pale sang chunga te an ni a ti chuan mautlon tluk nga om vela chuan an han tar le ta a an han kap le chia chu mi pakhat che ina fu ta tudang nilavin ne puya nge ani e a chian te pahnih Thangchhunga le do sanga lom lu tuk chu an bula pitar lo om ve chu an han vor ang lopa pitar la chuan oi wala te u min han da thavat te u tarmai kani to hi ati chel chul maya mi puite an lo hoi pheinak chuan do sanga le Thangchhunga chuan pitar hi han lo vor lop chu lo ni in val upa sang thanga chuan tuna chuan silai in ka siak kan ti thung to ang atel tur te kha lo chuak ro ule a han ti a mi som bok lo chuak le in an zinga hian do sanga atel ve thung do na he silai in ka siak a hian silai ka thiam ber an thlang chuak do na ni tlangwal te chuan mautlon tluk ruk om vel hla a chuan mai te an vakhai wa a an ka na tura tang chuan alang te nal khop mai val upa chuan tuna ka pro ule an ti chia chu silai chu aringal thuaya an ka zo chuan tlangwal te chuan an va ena pakhat che in lo kap fu in a ka fu tu po tu dang nilavin do sanga ani a mi puite chu lomin an audur dura an kho silai ka thiam ber chu an lal fapa do sanga alo ni ta in suknor an han tran le ta a mi pui thom te chu a thate e ari khian an ri dur ani ber mai in suknora chakber chu tlang venga mi ral zawa ni in ne thei an om lawani valu pa sang thanga chuan tuna khan chuka changa in vuak thak kan ti le to ang a han ti le a mi pui ho dur kara tlangwal keikani in ti chin tha te chuan an puan ven soi chingin an lo pen chuak ta thawa khan chuka changa in vuak thak an han chanta ale an thom po a chana ro e lengi ten an lom pa te ring tak taka lo avin an han chan tak le an mazo na mi cheu te chu an han vai tak mai zong ngum so dot totin an tlale thuai china a chenin an ming an lo chal thul an lom nu ten an ha hlavin tuyan lo pe vezel boka ngal bol tlangwal te chu zo tui thiang tak an han in meu chuan ha po an soi theilo ve adod lia chuan me chilam chan ve thung in koi ba an ti ve don ta a pathloi ho lo phur lu tuk chu om ngai na po an chelawani e lalmual zau pui maya chuan koi an han chong tlar pu ta nula keikani in ti chin tha te chuan an han kap ta ale an tum cheu an han fu chat mai zong mi pui thom aring te e avoi ni nan an han chan le ta ale angai te bokin mi pui thom chu a chale ta ham khop mai an han kap ro le ta a ma se pakhat che in a fu tatlat mai tlang veng lam nula tuai tir nun moi chia chuan a kap fu tatlat mai do sanga lom lu tuk chu enga ti te shep nge ni
nun moi chu vapom ta chut beka nun moi makti lutuk chuan soitur avan te e thangchhunga le hne puya chu kil khata lo thu in an lo nui vur maya chutia a chian te lo nui dir ngar mu chuan dosanga chuan nun moi chu a thla rang kher mai leika sanga changpo in dosanga che dan lal le upa te pon lo mu in an nui ve hia la lal do khar chuan chuti khopa afapa nei chun hlim mel a mu chuan alom em ani valu pa sang thanga chuan tuna chuan in elna hnung ber in buan kan chan to ang a hu hova in buan ma ni se kan thei top kan chwa don nia ati a tlangwal hote chu lo chwa khomin mun ni a in tlarin an in ma chon ta a tlangwal te an in tlar put lai chuan lal do khar chuan ding chuak mewa thuron soi ve in he in buan a hu hova nei tura hian thei topin chang ula ma se tu ma thin rim lo le a che zonga in lovin in fiamna ani na ang taka ril ru tha puvek turin ka du chewani heta hian kanwal upatin khobwan chak ber tur om an thlang dona tunge keuthlunem ber ti in an ti a valupa sang thanga chuan le tuna chan tor ule an ti tu ara lal tual chu a khu khian a khurum rumani bere mi pui thom la a tha ham te e in buan an zo meu chuan a lo tlai rui to maya in buan na a keuthlunem ber chu thangchhung ani in ngalbual khobuan chak bera thlan ani ta a chian te pahni le wal upa sang thanga te chuan an lompui hle a fatu ten an pe to boka tlai lam chu par el evin ruai an che ta a khwa alo tlai chuan an mani in lam cheu pan chuan an hole ta a ti tur em ala om lo boka zolbu kainan alama boknen thangchunga po apa silai te tuai hnum chale te in engemo adi kwal vela sai hluma laksa te chu shwal le in chutia ama buaya a boi lai chuan a chian te pahni chu anron lang le thuaya thangchunga chuan kha invaron lang thlama ve apotu na deuh to niang mo ti in dosanga chu an mil rala arem lai a khan thut mun lo rem ve mai te u ati a ne puya chuan naktuk lamte enge ti itum hei chan pa dosanga nen hian kan pathumin kan ram chuak mai do nem niang kan ti dewa na online lo ni bok nen enge ngai dan le ati a thangchunga chuan ka chung te kan dil ve photanga an rem ti chuan kan kal don nia ho in chung la mai lut photang miang ati zom ngal thwaya ti chuan in chung lama chuan an in zui lut ta a chung te chu lo om kim thapin thangchunga chuan apa ni na naktuk ti tur em om lo chuan kan chian ho hian kan ramwak mai don em moni kan ti dewa arema ngem kapa ti in thlashung takina dila apa chuan remati thuwa ha han chan chuan an lom em an chian hawa zol bu kai phota chuta changa lengi terun sang kai an tumle ta ani ti chuan zol buk lampan chuan an kalta zolbuk an thlen chho chuan tlangwal chen khat te chu an lom nu terun sang kai turin an lo chuak de vek to wal upa sang thanga le tlangwal tlem azong chu an lo la oma wal upa sang thanga chuan thangchunga te chian ho zolbuk lo kai lut a mu chuan a lo bengal soka zan in lamte khoilama nge in chuan le do na le na em turin nei lo chuan ka antiman chawa an thiam le si lo thangchunga chuan lo man thiam ngal vatin usang in thiam lo du su idu na a tak kan len pui don chenia zan in chutlang veng lam kan hnung chon tum ni te se ti in alo nui vara dosanga lung oilo mel chu nui za thlak takani zolbuk chu chwa sanin anwal upadu na lam tlak lam veng a chuan an kalta thangchunga mitsir chuan dosanga lung oilo mel chu va muzavin anui vara ti chuan anwal upanung chu an zui chuak ta naka an len na mun tur an thlen chuan
val upa sang thanga chuan to sanga mel reng mu tur lo om tamia lo chu a shil hai khop maya ma se thang chunga te pahnih chuan lo she thiam vatin usang ngai to du su atlat na muala lo tlate se enga vakma ngai lem du su ti in thang chunga chuan alo bewata val upa pon chethiam takin anui suka ti chuan val upa lom nu thar tur lai kungi te in lampan chuan an kalta a lai kungi te in an thlen chuan val upa sang thanga chuan len lu an dila in chung lama chang chuan ongai no be zet hian lo lu dro u haron ti a an lu ta dia ka lai kungin chhun lama leng tura alo som to val upa sang thanga an mu chia chu a lai lek zo kani ma se in thing har le vatin usanga te la ni rengin engkhli chhia nge lo chem lu ta cheu alo ti sok soka thang chunga chuan helam hian lunga len dewani ma na ti in anui vara enge mosoya limtlang taka anin komlai chuan leng hon ar alo khwang ta al ala thang chunga te pahnih chu tho vatin an kai chen lampanin an chuak nga la bona chuan an u chu an lo nga ka reilote a val upa sang thanga po alo chuak ve nga la ti chuan zolbuk lampan chuan an kalta a zolbuk an thlen chuan tlangwal then khat chu an lo mu to a thang chunga chuan a thian pa do sang alo la holo ti a hriat chuan anui suka amu ve ta a tlangwal leng rei deuh te po thom dim taka lo lutin an mutna lam an pan thama a hnu rei lo te a chuan do sang a po thom dim takin bo bel haron bo liam ve a thang chunga chuan lo mukarin aril ru in thian pa chu thoma dim ve hle mai mo ti in anui suka ti chuan ton mangram nuama lom nu te mu theu tum chuan an mu hil ta hloma atu khwa alo war chuan thang chunga te thian thum po ma taka thovin an in lampan chuan an kalta a thang chunga chuan in a zuk thlen chuan a chung te po lo tho to in a farnu chuan bu alo deng mek boka in chunga lu chuan a tul ti in anu pui ve soka apa silai te chu tuai hnum chale in savom shiak te an hnoi le soka amu te a en fel nu chuan ada fel le thuaya ti chuan tuk chuan te an ei kham chuan thang chunga chuan a thian te kot chu alo ngak tur chuan a chuak zui ta a hnu rei lo te a chuan a thian te po lo thleng ve ngalin ne puya chuan thian pa kha iwa ma ve aron ti a thang chunga chuan ke po he ga thleng ve chia ni e alo ti a do sanga chuan khoilama nge kan chuan don le alo ti boka thang chunga chuan ti hian kalo ngai to vel ve mai maya in pom ve em ti chu ka she hau lawa ramwak lo hian in swal te hi kan zir don em moni le kalo ti dewa engen ngai dani ro ka she hau lo do sanga chuan ke po ka du thu sam che ani muang le kan om lai hian run tok thei reng din muna kan ding ve renga poi ra lo lian thut thei din muna kan ding reng bok si kan khwa chang chuan hlaviau ma se kan lu sei pui te khwa tlang lonin run an to kani ome kan khwa chang chuan ninga lai kal om velani kapa in ni zan khan mi khwal aneya chung mi te chuan an soyani ome arun tu te hi kan soilan tak poi ralte an ni ome saltam tak manin mi tam tak an thata tar chak lo le naupang poi soilo thlengin an that mak zel ani ome an lal chung kwa chu sala manin a chen chu an kho chuan nuai puk lama an tlan chemana an khwa chu hal vekin luale tlak om lo tur khopin an swa sam ani ome a han ti a ne puya chuan chu ti khopin ani mo kan poi mong hang ho chu an lo chet lat le ke chu in swal zir vatani ka du ni ikalang u ati ngala ti chuan in swal zir na tur mun chang el ngo lampan chuan an kalta a mun an thlen chia chuan chang el chu alo tam khop maya thang chunga chuan
du thu sama cha alo ni don hi mo a chan te hne na chuan I han zir tak takang umyang atia an man ruate da fel sok sokin an han zir ta ale an thom te chu bengong te pon an cheta ve angle ti tur khopin an beng chengin an hlimani chutia inswal ringot an zir lai chuan an pia loka sangal hok dot dot thom an cheta thangchhunga te chu in en he ho in an nui suka dosa nga chuan tuna atak nge ya inzirna tur kan muta chanrual chu chakna an ti khamo ti in an chempui chu in ring takin an lek fara an in ring tamo ti vele sangal a po alian pol ngal changat chu rangmang khengin aron dok chuak ta zok maile ne puya chu a ngau zum ven vun chuan atai teu ther ther kher mai silain han kap don se an chak thing bula an tung dai si a ngal chang chu lau in her le in aron dok phele ta phut maya pasal chanun chanzir mek chian thum te chu an tha aza zek zek to bok nen ngal chang lau dok phele puat po an lo bum le mantlat atopa chuan ngal chang pon ti ngai na vak po shelavin kian san atum tharoka ma se chian pathum te chu an tha azalak lo to bok nen sangal in sa seng tur chia chu ne puya chuan thingbungin avavom le sham peka ngal chang thin rim chu ron in her le in amit meng chu rap thak takani ka in sa seng tur min la to ngamamo ti ni om takin le phia tura chutilai tak chuan silai ron puak durin ngal chang chu silai mu satak chuan achal dara tak ron ver sia in thole tur om to lo chuan azal ta der mai silai puak na lam an han en nak chuan thangchhunga chu lo nui sakin silai ko mor po alo la khuvat vata an han bel chian nak chuan rin ai takin alo liana an han te china patling sum pa ngai chuan sum sari lai alo ni ti chuan an han zan sok soka an chan zo chuan khwa te lo tlai to bok nen thimma chuan kholam pan chuan phei khai jang va in an kalta a hun le ni te lo liam chhoze lin thangchhunga te chian ho po tlangwal tak tak an lo ni chhove ta in swal zir le ral be dan te po an thla thlam chuang lawa an zir zel thawa tuna chuan pasal thana zong tan chuan an ni chian thum chu ma chon hlo khop chu an tling to nge angle thangchhunga po lo lama ariak chot to a an bu lak te lo hun nai chuan an pa fa in bu chek na tur te siamin chung tin te po an kum khat thora seng turin ram lama bu chek na tur te boy pui ve in an boy em boka chung tin te chuan bu an han seng zawa an han chek zo le ta ka chuan in lama an han phur thleng le veka bu thar tam ber chuan silai zon an thar tling hial ani ome thangchhunga po ram lama atal tam boka asa te po lo tha chawin a mel te po a tha suwa maya ama tokin ral be dan te zirin a boy ve em chin bokani chung tin te po hun ol nei lai an ni boka a chen ram lama an kala a chen fur pui lo thleng tur la kalo injin lok the nan an in te chu thom tha in an do tha hlom boka thangchhunga te chian thum po leikapuya chuan ti havin olen lai nge ya zin thoven ve chu an tuma chutia hlim taka anin komlai chuan mi khwal pathum lal in lampana chhaumek an hmu a dosanga chuan chutia an in lampana mel shad lo khwal wal pathum kal a hmu chuan eng tak chu niang mo ati a mi puite chuan an hnunga an zui ve nga la tlangwal le pawalai khwa om ang te chuan an ral thuam ne an man ruwa te la in an zui ve ngal boka thangchhunga te chian thum po lalmual lampan chuan an kal ve nga la lal le upa te chuan chutia mi puin an lalmual lampana an lo rimur mur thom a omta ka chuan tlang au pa chu wa chhuakin chutia lal in lampana khwalwal pathum lo kala hmu chuan lal in chunga lut le in lal le upa te hna chuan mi khwal an nei tur thu le lal in an ron pan thu ashila
kwalwal pathum te chuan lal inlam anon panzi la anon thlen chho chuan lu an di la in chunga tang chuan lal do khar la chuan lo lu ro u khai aron ti a mi khwal te an mu chia chu e heu chun ke wate ni reng cheu chuan iwangai om ve oi hai te om ta em ni in waza om ve in ron kalna la boxia arem la ya khan thut mun lo rem ve mai te un tlang aw pa kan mi khwal te hi ha zu khan juk te le ati a chun ke wa chuan lalpa ha la ve kan wang lai kan mang chawalom ati a tlang aw pa chuan ha zu alo juk chu enin ngal bual lalpa zu nge a thlum tuina ro e ha po adam song alom le ti in an faklua ma lalpa chuan tlang aw pa nang mong zanga kalal muala mi puipung khom so wachin tir to melma an ni lave khwal tha an ni e ati a tlang aw pa chulal ina changa chuakin mi puite hne na chuan melma an ni lave khwal tha kan lalpa thian pa chun ke wate an ni e tlang lon khwa tangin an ni e a han ti chuan mi puite chu an chin ta a lal do khar chuan in ron thlen ma chia khan kan mi khwal te po an kholam panin an hota ani kha an ni khan tlang lon in run an to thu le an lal chung kwa te poi ralin sala an man thu le an khwa an hal sak thu te nau pang le tar po soi lavin an tha mia thu te an soya ani tak takem ni an ti a chun ke wa chu an ngoi wanga amit meng chu thinrim na akhatin ameng sen rum maya a mela alo lang chuak ni ngei turani lalle upa te chu an chil hai khop maya chun ke wa chu in thing har thua in lalpa min lo she thiam don ya kalo in thup zo lo devani ti in thupa an choi masale te ti a lal do khar chu lo tong watin chan pakeu in thiam lo du su kan che thiam lutuk che ania ti a chun ke wa chuan lalpa min sha thiam awangin kalome ni e sairam chwa kan nei lain hal khapoi howin kan khwa an lo run ani oma tam takan thata tam tak sala an man boka a chen chu kan kho chuan hnuai lama an tlan chheman ani ome keini sairam chuak ta te chu hloting takin kholam panin kan ho a kan hlotlin ema wangin kan hlimin kan lom ema tlai lam u naw mel hai hun om vela chuan kot chwa kan thleng ta a kan phur te ngat sokin kan naw hruai pakhat ne na chuan nang khwa han chuan te ti in thingkunga chuan kan lon dir ta a aron chukle chia chu a mela chuan hlau thon na lian tak anei ti hria takin a taksa te chu a khur dera ke ni chuan enge thil omzia ti in kan han zota ani chuan kan khwa chu mewa pa changzo to ti in soitur dang re a she to lo abianga chang chuan mittui alo luang thlata mai si a keini sairam chhuaka kalte hi mi somthum borvel kan ni a chutia kan naw hruain a soita ka chuan kan saphur te chu she chang to lovin manmo tak chuan khwa chu kan panta a khwa kan han lu chia chu mu she om khopin kan khwa chu ruang alo let pheng phunga tarle nau pang te po an bang chuang lo sairam chhuaka kalve kan tlangwal te chuan an chung te ruang dai to chu ko vongin an lo cha roya keipon ka chung te kan zong ve ngala ma se ka mutatlat lo sala an man ve nge ni ti in ka in ngai to na sa khop mai ti in amit tui a khaper saka lalle upa te chuan an khongai ta ema lal in chung chu khwa wang kallai an choi ang main are tlok mai ani chun ke wa vek chu lo tong chuak le in lalpa kan khwa ero lwa tlak ani to silawa rem iti chuan aladam om chunte i khwa le tuya om ve min phalangem arem lo pon khodang laldang beltur kan zong le mayang ti in thashung takin adila laldo khara chu an ngoi wanga
ahlimani ti sia takin chian pakeo rem ti lutu ke khonge ikhomi puite chuan om ati a chunke wa chuan lalpa ikhwale tuya min pom du phot chuan kan valom don ve ikot chwa khwan min lo nga renge ati a lalpa chuan tlang au pa nang ka fa pa do sang ate chian ho zukote Pasalçha lian nga ka te nan omang ati a tlang au pa chu achuak nga la ti chuan tlang au pa le lal fa pa do sang ate chian thum sulal ina an lo lut le a kapa enge ni ta poi hai te omta emni aron ti a lalpa chuan ka fa pa omla love hey tlang lo na changin pem thar kan nei do na kot chua an omani ome tin ka soi fo chin kan tlang valaya ka chian kom ngai em chian pachun kewa ani hi kewa hei hi ka fa pa do sanga ani a chian te pani hi ka Pasalçha fa pa le ka mualkil upa fa pa ani hi ti inan mel sha tira ti chuan anin chi bai zo chuan apa soi ang chuan ko chwa lampanin an pem thar tur te shwai tur chuan an chian thum chuan an kalta a ko chuan thlen chuan jin ai da in an lo thanem phia na nau pangte tlema upadeu te po han lo ni fura nula le tlangwal te po an lo om ve boka an vai chuan mi som sari borvel an ni ome chutia an lampana tlangwal lian thathel thol pathum ron kal an mu chuan an lo hlau deuh hleka ma se thangchhunga chuan lo om kan ni love nangma ni ron shwai tur chewa lo kal kan ni an ti ta ka chuan an thla po amuang hwaya ti chuan thangchhunga te chian thum chuan ma shwain kholam pan chuan an kalpui ta a kho chung an lu chuan mi puite chuan chutia an lal fa pa le a chian ten an lu sei puite an ron shwai lu dua mai an mu chuan mak an ti em maya thangchhunga le a chian te chuan lal in lam chu an pan pui zela leika sanga chang chuan lal le upa te chuan an lo thlir renga lal tua zol an ron thlen chho chuan lal pa chuan a khomi puite ne na chuan ti hian a soita a hey tlang lon khwa changin pem thar kan nei don ani a kan u naw te hian run tokin tam tak an thata tam tak sala shwahin an lal ka chian pa ni bok te chung chu poi ralin salatan an mantel boka an khwa chu lua tlak omlawin meiwa pa an chantir veka an bule balte po ei tlak lo khopin an swa sam boka an ran vul tam tak po thatin a chen chu an latel boka ti chuan kan khwa le tuya om min ron di la ke ni chuan kan lo pomin rem kan lo ti ta a rem ti lo kan omem ba ni pharang ule ati nga la tu man an phar lo wangin rem an ti tlang ni nge turani lalpa ve chuan ka khwa le tui du takte u in zara kan khwa po kan pun bel le don ta in lal ni hi avanuam tak em an ti chuai raya chu vele mi puite chu awrualin lalpa dam reng ro se ti in an awruala lal do khara chuan ban ron phar chhuakin mi puite chu an re ngal duwa ka lal vek chuan naktu ka changin khotlangin kan pem thar te in sa in kan natlang don ania tlailama kan pem thar te lom na ni pa fomin ruai kan buat sai bokang ka se chal ka tho nga le atia lal khon bol upa pakhat lai sa ta chuan ka vok pa in ka dove an ti le chia chum mi pui thom chu aring ham ham te tlangwal te chuan an pem thar tur te chu an han sem dar zung zunga lal do khara chu lo tong le in naktuk varchiana in sakna man ruwa tur la in kan liam vek don nia ati a zanre ei tur chuan ni puite chu an chin dar ta a bung thumna atop ta